Sakchuak movie rekepa video tharnen kalau lom le veka cheu. So I married anti-fan bull intrana chuan nula pakhat pa kalau ommek chuaron langa he nula tarmit wa nu hi aming chu fang miaw miaw ani reporter na thoklai me kani bok zan zana pa ka kalchu nuam ti viaw lo ma se chulai hmuna chuan actor lar tak pakhat le abial nu te anom duna chutianga in ngaizawng te thalak sak han tumlai tak chuan an bodyguard chuan in lodangin miaw miawi camera ken lai chu achu saka miaw miawi pon a camera chu lak ngei tumin an pot vea chutia camera anin chu boy lai chuan actor le abial nu chu an petek bota deya an tha po chu alak sak man talawani atuka chuan miaw miawi chu film festival an buat saya red carpet akalte interview tu Russia tir ania thonto sei tak chukai toin miaw miawi chu event a chuan akal veta a reporter dang actor le artist te zona zo tum reng reng te chu an kat nuk hloma lemchan thiam le zai thiam impol nok zinga chuan lemchan thiam pahni ailini le gau ziang te chu an ron kal duna an pahni chu miaw miawi chuan zo na halo zot adot le ami tur hi South Korea atanga lemchan thiam lokal hu juna ania hu jun chuanin red carpet chu aron zo phei a amah ang thawin miaw miaw chuan hu juna chu zo na halo zota ma se halo ngai sak hau lo hu juna chuan miaw miawi chu akal san hmakani chuti a zo na chang lawanga isak lo anoma wang chuan azakin atim to hlea chumi ani awang chuanin in beng dai nan ti in backstage lama chuan avakal phaya ma se rin lo deuh mai hian hu juna le ailin te lo om dun lai chu awa hmuhlola athil mu chu thalak sak ngei tumin a cell phone chu haron la chuaka ailin le hu juna te thla alak don lai tak chuan a phone chu aron rita thut mai hu juna te chuanin aruka an thalak tum anom ti an hriat pha ta a miaw miawi chu man mo takin backstage lama chuan atlan phaya tlan hlat san tok to a in hriat nu chuan hu junan aron zuani ti miaw miawi chuan a hmuin a thong khop maya hu jun chuan an thla alak sak chu delete tur hian angena miaw miawi chuan lo du lovin journalist ani anga chu athalak chu lak fu tur om zen zen lo ani awangani hu jun chuan miaw miawi cell phone chu alak saka password chu soithoi tur hian a shil ma se a soi anga ti sak chu atum lo burani chumi ani awang chuan hu juna chuan miaw miawi phone chu dim lo tak hian a khoi saka chutianga hu juna na phone ati dana mu chuan miaw miawi chu a thin rim hle a awa beita thuta a bodyguard chu ron langin miaw miawi chu aron thela ma se atop du chuang lo atop lama phei chuan hu juna chu an pet ta si a ma se bodyguard in halo dan mana wangin hu juna chu a pet thel hlau mai miaw miawin hu juna pe ta tum thu chu shredar ngal thuain chu tianga wang chuan a hna atanga ban ani nge bok lungai le hlim lo taka anom lai chuan a thian pakhat nen zanria an eiduna a thian nu chuan miaw miawi hna chuan a bial pa ne na an chen dun to dona wangin in son chuak to tur hian a shila awan doina kaltlong lutuka chuan hu juna chu mo boin hu juna khotu ni chu atum thlutani ina alet le nu chuan account tam tak siamin hu juna chungchang diklo tak tak te chu a the dar chiama ma se athu zia thin te chu hu juna fans ta tan chuan hu juna laka tlak na zel na ani le dei sia nima sila miaw miawi chu beidong mai lovin a aya tam account chu asiam le a hu juna chu a beile tantani khofing cha ma chuan call dongin entertainment agency atang hian an lo ni a miawi chuan cho chhun eidon hun vela chuan chu pa nen chuan in moin chu pa chuanin renlog lo deuh mai hianin reality show star ni adu le du lo hi hazota chu reality show chuanin anti fan te ngei dan le thir dan te chu athak danglam sak thei don ani chu event zo nu chuan miaw miawi chu anti fan angin hu juna chu a hmua atira tak chuan an som na chu alo nar sakani ama ero chu an hlo pek tur atam thu an soi hnu meu chuan an som na chu apom le tange nge a mundang lo lang la in hu juna chuan a manager chu alo be meka reality show chungchang chu alo shil shiani ani nataka chuan hu juna chuan du vak lo ma sela aza omna chom nun nan du thlan tur dang anei big box silava manager chuan in reality show an nei na mun tur chu a inani thu aron shil shia shooting an nei ni masabera chuan miaw miaw le hu juna te chu anin hmule ta a camera ma chuan thu eng engemaw an soiduna production crew te baka engkim mai chu akal tluang hle ma se akal tluan chunga reilo hu jun chuan mai nei takin miaw miawi chu akapa miaw miaw ila zam thak lo inti boy chau et ti sia tak hian sofa chunga chuan an ding ka nga hu juna chu vakhoya tum tamai ma se tun tum chu crew member ten an lo dang man lo wangin poilian tham a thleng lo hlawani
hu juna in lama shooting an zo fel thei mai lo wang chuan miao miao chu hu juna hun ruat loka te chuan atel pui ve zela a fans meeting a thleng chuan in ain lan pui ve me kani chu mai alani lo a manager ina angen na angin hu juna chu athil ti a pui bom zel turin angen boka hun te ral zelin zan kha chu miao miao chuan a suitcase keng mevin hu juna in lama chuan ain keng lut ve roya chutianga in jangkang le ro pui taka awma wang chuan a thla chu amuangin a ha dam hmel hle ni miao miao chu ruin fish chung ai turom te chu ein tukver tang chuan khopui chung te chu a en kwal vela chuti rual chuan miao miao chuan he nge hi alo ni hi singnun chu ti in asoya hu juna manager in hu juna chu a hodon lo thu a shila wang chuan a thla amuang em ani chu ina chuan zan hun chu mangin a thla chu amuang em miao miao chu in bualin a in thak meka hu juna chu a sitting room a chuan alo thuvong mai hu juna chuan engwanga a in om ve ringot nge ani chu aron zota miao miao chuan chenna tur in anei to lo chu ni in a thian nu in a chhuah tir thule chumi hnuwa omna tur in nei to lawani thu te chu hu juna hnena chuan a shila a ina om tir ve sham tur chuan in angen ngalani hu juna chuan in miao miao in a har satna te a soi hnu chuan khongai ve hle in zan khatna na chu a om thei tur thu a shila zan khat lek po a om thei don ani ti a shiat chuan miao miao chu a hlim hle thawani hunin thlakin atuka chuan hu juna chu a managerin South Korea lama akalangai thu chu a shila miao miao po akianga shooting nei ve ngai tur thu a shil ve ngal miao miao chu du thlang thei din hmun adin miao lo wangin a offer chu a pomta a thon tho sei tak chu kai toy zelin miao miao chu hu juna rualin Seoul South Korea chuan a kalveta a hmun chu thlengin hu juna fans te chuanin airport a chuan an lo ngak thupa reality show shooting an neina tura wang chuan miao miao chu hu juna kianga chuan hun a hmang hnem hle a hun sang te tlo kwalin ei tur chi sang te an ei kwala shooting nei khun chung kherlawa po an pani chuanin anin po in anin ngai to hmel hle ani South Korea lama an hun man tur mangzo to in China lama chuan an kir le a zan khat chu miao miao chuan IG ni le hu juna te lo om dun lai chu aphok le ta a aili ni atha hong ma zong chuan an pani in cafe a chuan hun an mang duna amah ang chia khan miao miao chuan an thla chu alo lak ruk sak le a chuti lai chuan hu juna chuanin ronman le in thalak te chu dili tur hian a shil le a ma se amah ang chuni to lovin miao miao hena chuan ama angeya dili tur chuanin thatak hian a shilani hu juna chuan a hun liam to hnu chu shilin ailin ne na anin kung kai dan te chu a shila ani nataka chuan aijin gauziang le ama chu Chinese ni ho thinin ben anga in pho chuak ve tura anin ro man dan te chu a shila ma se van doi thak takin anthil tum chu lo chamin lemchan khovela anzwan lu tak thu te chu a shilani aijin laka feeling anei thule aijinin gauzianga adu jok thu chu ashil ngal veka athu shia chu miawi chuanin makati hle hu junan thalak chu dili tura anor lui lo awang le akal tak de awang chuanin makpo ati hle ani hun le ni te han liama hu juna le miawi te inkar po chu atha chawin anin po to hle a hu juna chuan event poimo takakal tura somna adonga chu event a chuan miawi chu kopui tur anga kalpui tur hiana soma chumi atan chuan chimoi tak apea event a inbel tur chuan atiani event a chuan an pani chuan an kaldun ta a miawi po athuam in bel le thior chu chiat lo pui hle in a in me uchuak sang fa le hle a ama lo interview tu reporter nena chuan miawi chu a in mel sia tirbok an hun man chu ailin le gauziang te ron lan ma lo chuan thatak le tluang takin akal zela chibai anin bok lai chuan miawi chuan hu junan chi ama apek le ailini thior lai chu ainang chi ani ti amu chuan alung oi lo hle a thinrim tak hian event an nei na hmuna tang chuanin a chuak tawa hu jun chuan zui ngal watin thil hriat chian lo pal a wangani thu chu a soifia zungzunga nima sela miawi chuan a in soifia na chu angai thak sak du lawani aijini laka aril ruput mang thupna tura mang mai anga chuan angaya hu juna chuanin athil ti swa chu shil fi angialan tum thina ma se miawi chu athinrim ema wang chuan hu juna chu akal san ta thawa chutiang thil athen nu chuan gauziang chu ron langin hu juna chu haron bia a atuka chuan miawi chuan anthil ti thin te po chu bansan tur chuan thuthlukna asiama an office lui atanga somna adon chu pom le in a journalist na chu azom le ta a
an office le gauziang ate chu thok don turan ni ti chu a rechuaka miao miao po chuanin an meeting nei lai chu a chu asan ngalani thudang le a chuan gauziang a chuan ruah manaten om tak siamin hu juna chungchang thalo lai te chu ati dar le ta chiama miao miao ina amah alo zia to khani miao miao cell phone chu alo hek sak chu ni in miao miao ina hu juna le island te thla alo lak sak chu ala chuak tel ngal boka atu ka chuana miao miao chuan hu juna te thalak internet lama lo dar chiam chu a hmuin a thong hlea chung thalak le video te chu ama na lak vekani ti kha shekur box ani real lovin an office gauzing alo omna chuna vakala a journalist na chu ban sanin akal ma chuanin gauzing chu abeng zui ngal zatani hu juna hmu chu atuma ma se hu juna chuanin miao miao thuti darvel ni ringin alo hmudu lova chu chuan miao miao chu atilung hnur hlea an kholam harbin a hole mai chu ril rokin thona ticket chu alaya ril hlim lo tak chung chuan thona a chuan a chuang ani api aloka hu juna lo thu ve reng chu mulolin a phodeu zuka atira tak chuan thinrim ve hle in engwanga harbin lama kalve tumchunge ani azota ma se hu juna chuanin harbina kalatum chan chu an project dot le tura mun ma vel en turani thu chu ashila miao miao chu kalpui ve tur hian asom asom na miao miao ina ha chan ma chuan hu juna chuanin miao miao chu afop ta a I married anti-fan top lama chuan miao miao le hu juna te chu harbina tang chuan an let le ta a hu juna chu kal chuakin reporter tele fans te chuanin an lo ngak thupa miao miao bana chuan kain reporter tele fans te ma chuan anin hmangai zia chu alan tir ta a he flimina min ko hmotum chu mi hotu ni tum ngai suang che a chan chu imi huat bernen po khan hmangai na khura in tulu thereng sia